masain thil tu te chu bei vek pule tuna chuan universe lo in din chho dan chung chang tolte in nga tha ho ila kan universe a hian galaxy trillion hi chuang ama rc hi septillion khat chuang ama chu chu 10 to the power 24 pakhat hnunga hian bial lir somni pali da tai la chu tiang za chu ama tam luk tuk tam ji ngai tu phak pa ngai kan omna galaxy milky way galaxy a ringot po hian rc hi billion sa chuang om ani university scientist ten khat chuan big bang atang alo om ni in an nga ya big bang theory chu kan shedeu vek to a sei thui lo mai ange kai chon ka ring lo we pokat chung lo wa hi chu theory hypothesis khan ve mai ya chuang chuan in hengi chu no le satan khan shve la shmai mai ani o kan sei thui ma in hetiang pahan sei hian bible na in kalemo hi kan ti sina kai nia chuan amai ro chu bible hian chip chiar takin thil lo in din chhodan hi asui lem lova science hian theiang tokin chip chiar ve de unek hena sei thina hiwang hian in thiam lo in murem lo ti kham thina kamikar ti kha yu thauta ngai tu a i ngen yang sai ton han thlir hen chon in nerem thei to in ka thria kai ma hri dana in chuan wa sa in soi thui mai nebula chung chang soi lo ka tu a nebular theory hi video te po kan en pa anga tu na chung theory mai to lawa tak nge in kan space telescope ta Hubble ste James Webb telescope ten an tak nge in thlan la to video ten nen kan clear how don ani theory sei chung hian nebular theory hi sang khat sari samnga panga dei to khan German philosopher Immanuel Kant achuan ale kabu universal natural history and theory of heaven ti khana lo tar langa anhu kum sang kha sari sam ko paru khan Pierre Simon Laplace French mathematician astronomer physicist ni bok chuan he theory hi philosophin tuzi a theory of the origin of the solar system ti khana lo soi vele bok ani a theory hi the theory a chuan vai but noi the guess the chu mang mai hian space a hian leng wal noi thina an ma ne hip na omawang chuan an leng do noi mai ani Newton's first law of motion zul te po ani an chu an lo chen sa tuala an lo vir chak dewa a phek zong in dis ang tak khan an lo in siam kual ta thina ni alema kan huang hian an lo che chak deuh hu chuan chu dis lai tak chu alo mukin alo sata hle maya kan solar system entina na mang tailani hi center ang khanda sat taber bokatun thleng hian alai ril ni lo dis anga kha chungil kor hol vel tu kha solar system ang hi lo ni taila katiang deuh khan kor kha sem ema chu dis a thil dang kor ila hozong khan kal her thini chanpo gravity wa ani chu thil sa le muk tak chuan hipna gravity le ritna alo nei pung ve sela gas molecule kan ti helium le hydrogen ani tam dang zil khan an lo thang lian zela kilometer khat chung vel lian an lo ni khan protoplanetary disk kan ti kha lo ni a tin a chung ril sal tu kha zoi in alo dai ve zela das the gas the chu lung sakada le aisa te alo in siam to the trina arcibel mang masaber tawi star states kan ti chu alo thlenga nuai khata changa kum nuai thum chu alo ral meu chuan khat atanga mars kan ti station hiat ang vel hi anon to thi ani kan soin sakang khan gas helium le hydrogen an nei tam dan ang zelin an lo thang liana kum billion khat chuang alo liam meu chuan lian turura thak tak anon ni thina ni tunlai rc tam tak chu an lian buru turu tu kan ni ayale sang chuang sing chuang lian te po hian no ni rc te thanlen na kong hian gas molecule an nga adana zole gravity hian kong ro asule ya an len po le an gravity kan nei tam zel kan ti kan bu vela gut noi gas ti kha element how ta kan hi phom se kan lo lian se ani in kan solar system bi ka hian ice planet kan ti a Uranus ne chun te ice planet kan ti bi ka vu hlom hlang hi vu hlom hlang lo na bi chan chu eta an initial process lo in siam tan tira core lo in siam tan tir khan tauri star states kan ti an tak ma khan an sat na khalo dai ta china abraham vu khona hana lo changa rock
lung sakhat anga tan lo in siam han ta thin lo ani kan lo hre to em ka hrelowa helium hi element zong jing super angai ania atota hydrogen ka tiang zel khan injection dan khan video tol ma kan lo tilang anga he element te thar lo pian chu zel theina hi combination of protons and neutrons theory mang khan ania tundin huna element hi cha so pe lai kan nia nakina thiam te hi lo sang se anga element te po hi kan chu belanga tin kan siam chu bel te pok pen ka ringa kan siam chu mek to zok hial mai thei pok ani video kan huang hian gas molecule kan ti atang khan protons and neutrons lo amin electromagnetics wave te kha alom boka tutarang chu nucleus kan ti mai ala in siama kan soita combination process mang kha nucleus sunga protons and neutrons te lo amin electrons in lo kala hual ta element hi super helium kan ti kha lo in siama nuclear reaction awangin an protons te neutrons le electrons sa te kha lo dang lam zelin tuna universe sa thi lom zong te hi lo ta ani ti scientist chuan so ya hi adik thei bio chan chu science na pang te chuan kan thrabe ka protons number of electrons as your khan element kha an lo rang chidang dang khan lo mai ani ti kha ambian basic an bul thum an lo chuna takhi chu adang lo neutrons protons electrons an ni tam dang zir khan an ma ni kha lo dang mai ani in pathian in leile wan siam lai khan lo mo se ti ru khan eng thil zong tuna kan soi hewang chi te kha alo pop thei tho ni chan chu pathian khan in kim ti thei mi awa chu ti ru in he atianga process ang dik dik kan soi hi eng hi thil thleng thei lo ni lo ya kan tingot thei lo chan chu tak nge yen kan hu to chu wang chuanin bible na engkal na omlawa khang process zong khani ka thil thuar om ve ani mai pathian khan he process hi mang ni mai ring sim nan te po le vai hut aman kha tin he theory ang chi tiang lam pang hi kan lo pom thei tang lo ni pon knowledge chel chaw nan ta han mang mai da kan ru te po ha dam zo kang tiang lo science le bible hain do ti trung ang chi kha thil fel tak kha ani lem lo ani kan bible in thil siam chung chang sei na hi tlem top kharna na yan kan lo cheer anga compare with chin don ni Genesis bung khat chang khat tang changa atirin pathian in leile van siama tin lei hi a chia a ruak ngot ani a tui thuk tak chung chu a thim pa pathian tharau chuan tui chung te chu oprenga tin pathian in eng lo om ro se ati a ti chuan eng alo om tamaya tin pathian in eng chu a ena tha ti hle a ti chuan pathian in eng le thim chu a then rang ta a tin pathian in eng chu chhuna vu a thim chu zana vu a ti chuan tlai lama om a ring lama om boka ani khat na chu Genesis bung khat chang ru katanga chang kwa tin pathian in tuile tuin kara chuan boru zau tak om sela chu chuan tuile tuite chu then ro se ati a ti chuan pathian in boru zau tak chu a siama boru zau tak noya tu yom te le boru zau tak chunga tu yom te chu a then ta a chu tiang chu alo ni ta a tin pathian in boru zau tak chu vana vu a ti chuan tlai lama oma jing lama om boka ani hnih na chu tin pathian in van hnuaia tuite chu hmun khata om sela khawmual chu lang ro se ati a ti chuan chu tiang chu alo ni ta a